ole ka channel min lo thlirsak thin tute ka lawm viau maya channel min la subscribe lo ten khong ai min lo subscribe sak zel ula 50k subscriber kan nei huna emaw kan non ti ve don ania David chu a boy vut khop mai a chena in hlui lama tangin a bungrua emaw la in a chena in thar aron thleng le to a afanu Jessica chu kholin kongkhar min lo hon ro ti in an hrila Jessica chuan kongkhar lo honin David famal ani nge apa in thar chu fangin bungrua engkim a thasiya alo cheng masa ten uluk takin an enkol ti a hriat bok stove le eng ilo chu lengai lovin an lo hnut chia ani David chuan thomno bom chu hongin beng not a hmu chuaka afanu chuan cheng masa te theih ngil ani a ring ve bok an pa fa in zanria an kila Jessica chuan apa hena chuan abial pa zek Kennedy nen ama mutura an lo len dun tur thu an hrila Jessica hian apa hi angai tu amel viau zanria chu ei khamin Jessica I ho a hun to a apa chuan a insomna vela a pui bom chu a lawm hle a lawm thu hril molin Jessica pon apa chu in enkol thaturin a hrila a ho santa ani a ho konga chuan a bial pa bia in a lo ho mek thu an hrila apa chu anu nen anin thena wangin angai tu thu le apa chuan hun harsa amang meka ngai venda reng angai thu a hril tel bok zingania David chuan Ellen mu in Ellen hi a in lu thar enkol tu ania Ellen chuan a chena thar chu complain nei le nei lo an zota David chuan septic tank vel Sawiselin Ellen chuan cholkar topa an ron siam tur thu a hril bok David chuan a thiampa mak bu in beer te dom dunin an ti a David chuan septic tank chu a thatok lowa repair angai thu an hrila mak chuan a siam thiam ruai mai turin an hrila David ero chuan ama pon a siam thei mai thu a hril bok ti chuan David chuan septic tank omna phut dup ninge angai chu siam that tumin an haya a hai ta ka chuan thingphel pakhat thai chuakin angai na a hrelo hle thingphel chu kewin poisa tam tham tak le ruang pakhat a hai chuak nol mai rang takin a chin le ngala amit vai ani te aring hial amit vai ani ringin an hong le a angai te bokin poisa le ruang a mule ta ranglu tukin a khu le ngala atak tak ani aring chuang lo fiatum chuan a hong le ta a tuna zet zong a thil mu chu atak nge yani amit vai mai ani ozong lo mai poisa chu clip khat an la a bom chu kharin tuma mu lo turin asul nu achul mam le ta ani David mutui lai chu har hlolin hlau na hian azem boya chhun lama a thil mu kha angai tu lo theilo amit thla a poisa le putar pakhat ruang ringot an langa tui taka mut chu har tak turani pon lama chuan om ve dang an omin a hretlata angai thalo chuan pon lam an endika nima sela mu ero anei lem lo ti chuan ngai thrazan lo chung chuan in chunga lutin mut zai a rel le ta ani atuka chuan office akal vele to a atho pui richat chuan emaw soin ti pui atum viau nima sela David chuan tho tur le ngai tu tur tam tak aneya wanga a chau thu hrilin a ti pui pe der lo chuti lai chuan an pu Mr. U chu lo langin David le atim te chu na an tho that ema wangin alung oi viau David chu a office thar tura hruain an next project atan manager a ruata u chuan David chu cholak amamo chuan chol apek thei thu an hril bok David ero chuan a that thu le cholak amamo lo thu an hrila nima sela chhnulam chu benga kalkoi angai awanga hongma angai thu a hril ve bok
David chuan bank chutlo koin manager nena chuan apate nena tanga $1 million ni vel asum faya aro chun tur poisa anei thule engtin nge chu poisa chu katiang ti in dot soin an zota manager chuan chu tiang sum tam tham tak chu bank lama da photla adang chu atla chopa ngai tu a that thu alo hril ve bok David chuan a poisa mu kha la vekin a chiara a be sei ai atam dai mai million thum lai lo ni in tuna chuan chokang hlir po ring se boina tura nei to lo poisa chu benglama ada ngot chuan income tax lamin an chuyang ti a hlau si ti chuan pindan te a chuan thatakin ada khoma asum nei za chu chin che in chutia sum tam tham tak chara million era ni ta thut chu aril ru a boi ru hle ani David chu tui takin amu hila thom engemaw hria in a hat hlol mai man ruwa chu vatin a thom hriat na lam apan thuaya tu po ni se a poisa chu tum tu an ni ngat chuan vuak kluk pop a poisa to lo a thom hriat chu re in mu tur tuma an om tak lova chuan mutle mai chu har atitlat peka a poisa angai tu ani coffee siamin po na achuaka a thom hriat ngayang chia kha a hrele ta a phuzok nge uluk takin an ngai khachianga zo te thomani ti hria in a thohuai mai in chunga lutin rang takin a poisa chu an endik nga la a poisa chu alo himpial mai tuman an khoilo mut atum lai chuan box chunga arwang mu putar pa ang chia kha dar thalanga aronin lar thut David chuan athi tak tak lo anianga ti in po na achuak thuaya box chu lain chu putar hausa zet ruang chu an chiana athing ye yam ti in a endik bok chu putar chu athi chiang kher mai athil mu chu amit vaya ngain muturin in chung alut le ta ani zinga chuan a hun ngaya athowa akut le ke abal vek ei tur siamin a impe fel nu chuan office kal turin a chuaka a poisa omna pindan bak aril ruwa thil dang aleng thei tak tak to lo office su thlengin Mr. U Khan alo bevata David le atim te chuan an project thar tura an ruwa manna pe felna ni ni hun an la nei thu an rila David chuan a hna angai sak viau to lo David chu a thiampa mak nen restaurant a cholin an ti ti le a thiampa mak chuan email adol dangin i chau mel hle mai ril ruha na engemaw ineyam ni ti in an zota David ero chuan engma hril du lovin a that thu in a changa ani na taka chuan poisa tam tham tak a charma khan mihlim mipa ngai ani ve maya poisa anga tak china chuan anun abuai ru to viau poisa awangin aril ru a ha amu hil theilo David chuan thudang soizom lem lovin a hosan ta ani David chuan a chena in thlengin an lu chi chu kehniak a mutlat kongkhar akal vek sia angai na a hrelo hle rang takin aro bom apan ngal thuaya a poisa ero tuman an lo khoilo zatel chula in a chian khera ngai thatlo na ero anei lian viau to ti chuan a fanu chu kholin in muturin a soma a fanu nen chuan in mu in hril tlang chi si lowin a mel hril pakhatin poisa tam tham tak anei thu a hril vei luam a thudik hril tum kha ania ni masela a fanu po chu poisa awanga ring zo lovin thudik tak ero a hril du lem lo a fanu chuan a pa chuan vei engemaw anei ti a hre theia nupa in thenna awanga angai a fanu chuan a bial pa nen an ron tlo thin tur thu hrilin an nin hosan ta ani David chuan a poisa chu a himem ti in an check le aril ruwa thil dang reng aleng mol lo ti chuan ketniak vel po chu a not fai bok tuk vera tang chuan pon lama tuemo a mule ta tuemo chuan a en thamet ni in angai chemte la in tunge ani fia turin a chuak vata ni ma sela tuma a mulo in chunga chuan lutin a poisa chu beka akhung sok soka alai chuana boxa khan ada le perakin box chu hon mai theilo turin akil phui vek bok office lama chuan Mr. U chuan an project thar atana arua manna chu a pe fel to MT in an zota
David chuan hun tlem alama mo thule anu pui ne na anin thren na chuan ama ngong thalo nein rilru tak takin a hnalampang alangai tu theilo thu in thiam takin apha a ani na taka chuan anu pui hlui aril ruwa alang lo hrim hrim a poisa bak ingma angai tu alo David chu ho in alen khan aron khola Friday an hathok tura a local tur thu a hril bok David chu putara ruang omna kalin putara ruang chu an tapa wallet le cha bi a mu chuak bok man na tur em hralo ma se an lak saka in chunga lutin light a down veka putara chu ronin larin orap omdo mai hian I thamo aron tia David bo atum lai chuan amangchi atangin a har chuak lol David chu tho chuakin bathroom pan atuma khum hnuai atangin akeya anron man le thut David atre tur amangchi atangin a har chuak le ta mumang chong ni nein a buai ru hle rang takin a khum hnuai a en vata nima sela engma a mulem lo David chuan a tho puinu chu khola bia in office akal theilo tur thu an rila in lama na ka thok mayang ti in chol ala a David chuan CCTV vel lein a in le a che vel misual lo lu theina tur mun tina akam fura thim reng a omlo na turin light a fita alarm po a thaber ber a install bok a poisa mul kha a chanang ti a hlawani a poisa bom po trazetin akalna asiama basement a chukin mihring ruang da na bek a muchuak treu mai Police lam hril hriat tha in a hria nima sela police a hril chuan a poisa te an chuyanga a chan mayang ti a hlawa a hril du talem lo ani David tui taka amulai chu alarm ri chuan ti harin a ina lut ru an om nge mai rang takin computer apan ngala putar pa nge mai kha a muta mak avati te reng em atrim oi mai a in ngai tu aboi lai chuan karen aron la thim zui David atal boi titi nima sela backup generator ron nung vatin putara kha a mule a man ruwa chu vatin a zong ngal a mu mai lawa wangin po na a chuaka ru asur bok putara ruang chu hain alo om nge si angai na a hrelo le zinga chuan David le putar hausa a ruang lo langin David chu ruang bula alo riaka putara chu athingei ti afin fi abok ruwa asura wang khan adiak ne hle sana an ena nakal a hun to viau rang takin a insiam zunga a in pe nu chuan a kar panin office kal atuma nima sela abe seilo dawin putar pa kha a mule ta chu putar chuan alo en reng mai chu putar chu che in alandana chuan dunna nei mel aputo lo nima sela a che thei tlat si David chuan rang takin apan pheya chu putar chu soin a har le thei chuang lo David thinrim chuan chainsaw la in chu putar ruang chu athinge dam fi nan akeya azaya ama po chuan thisen akai nual mai David chu an office thlengin thisen akaya athang huam bok inti faina chang po a hreto lo a mel nel om tak te kha bozoin arap om to tak zet Mr. U chuan an project vel chu zotin pe felvat turin atura akam khatlak bok David thinrim chuan a vin hrepa na amamo lo thule a hosak thu in atrom khum bok David che dan amak tak ema wang chuan Mr. U chuan security kowin David chu an the chuak ta ani David chuan athom novel chu a ho konga kongsir bol lo boma chuan a pai veka ruak titi in a ho akot athenga alen kha lo omin box sunga ruang alo muto a David chuan in soifi antuma nima sela alen chuan min ngai su karipo don cheti in 911 an khola nima sela David chuan tu bo chu charin a chuluma basement lama arwang chu body bag a da in ada thata ani putar hausa arwang po chu pekin basement lama ada ave bok Mark lo langin David chu restaurant na aron lang mai lowa office bana pianga an solzi awangin angai athalo harsana engemo atoka ngain an khola khol apik theisilo David chu ngai ventra in ahria a chen a David muturin kal atumta ani
David chuan a alam ri chu hria in a thiampa mak alo lut ti a hria a pawisa chu chusak tuma ngain alo changa a thiampa chu chutlu in drill mangin a that le ta basement a chuan a ruang a da ve le bok David chu aril ru angai tu na pawisa awangin a buai ta vek chiale tha hrelo ang main a khosata a pawisa chu la chuak vekin a pawisa bula thru in game a khelpuya mihring ang main a kom vel ani atuk zinga chuan a fanubial pa khan David chu ron to in mel hriat tirna te an neya David chuan a pawisa chu saktum tu angain a chutlule a thinge ya ngain basement lama ada avele bok Jessica ron langin apa aron tlo David chuan basement a hruain ruang pathum zet a hmuwa a bialpa Kennedy chu alo tal ve na sa David Khan alo thatlo David chuan a fanu po chu ringzo lovin a votlu vele ta ani a fanu chu lo harin chainin a phuara David chuan ka pawisa min ruksak itumani moti in anzota a fanu chuan chutiang pawisa a hriat lo thu le apa mutur chia alo kal thu an hrila David chuan thil ati sual tlat a fanu laka chuan a in thiam lo hle ni masela a fanu chu chuah chuang lovin in chunga a chhok san ta ani David chu darthalang ma dingin a imbemol mola Jessica pon tal chu atum ve bok Kennedy tho ikpik po atal but mai David chuan pawisa awangin ani na aziale anung chang engkim a hlo veka tual tha manga a chuak ta pawisa awanga anun boi chu hreom ti in halral vek antuma petrol a lei ngek bok pawisa chu hal antum thin ni masela a hal thei thlot lo ruwa ron surin a pawisa ho nen chuan boma an mutta ani sum ngai na thi sualtin reng bul ani ti le sum tam tak ain ming thathi thanfo turani ti in bible alo in ziaka David po pawisa awangin anuna buaya sum hi mihring tan poimo ber kan chatuan nun na ni se ran chopek na thlenga khan isu ani lovin pawisa apian karing ni masela kan mamo ber chu isu tho hi ani chu wangin suma wangin lo boy lu tuk tu su khovel hi kan chatuan mun tur ani lul love